kan chen na khovel pi lama tanga local ni angai fin fia thei si lo thil thlok mak tak mai UFO kan ti mai te hi khovel mun sanga athom hriat tur le mit nge ya mu nia in soi tam takan oma tuntruma hian heng unidentified flying object UFO awanga vanduaina thahzui ta le thina hial tok te chanchin kan tar lang dona angia langana alem te tar lan arem chan lo awang le then khat chu alem tar lan tur omlo te ani awangin thalak rem chang dang kan mang mai dona ni Jose Viana le Manuel Pereira da Cruz kumsang kadzakwa somruk paruk August Lawrkhawm Rio de Janeiro Brazil rol thar pakhat chuan ale khatsai tla azon na lama mihring ruang pahnih ngot mai amua heng mi papuitling pahnih ruang te hi endikan ni nuwa Jose Viana le Manuel Pereira da Cruz te anni ti hriatania an ruang charani lai hian raincoat an have ve a azang thal zong in leya an lo oma mask vu ave ve bokin an mask vu chu klasilovin soi takin ain vu ave ve ani an ruang an hanzir chian chuan soisakna hnu ma engma a om lo awangin an thi chana hian cardiac arrest an pu ta top maya an ruang atang alan dan chuan an thi hun po ain rol chi mai box si mi kutura thi ti donin engma an taksa liam hnu ma a om box si lova heart attack hi a rolin engtin nge an nei thut dan ti po chu zo na lian tak anita khomi puiten an chanchin an lo hriat chuan heng mi panhi te hi an ruang charani mani chia tlai lama mutu an lo om nuala amai ro chu an mu dan an soi hi oi tur nge oi lo tur hria thiam har takani helai mun an ruang char ani tak na hmuna hian thil eng tak mai ser thum ronga eng chu a thlok kolvel chiama eng thil chi ange ni ero tu man an hre lo thung chulai mun en chian tum chuan heng an ruang an char tak te pani hi an kal ni an soi ani UFO investigator Zeki Valley chuan mas kan vu dan te han en chuan enge motak thil mu in be seilo ka kal an ni nge ya an mit po chu light eng tak laka phenan tum nge ni na lang boka enge mo mu chu an nei nge ni in na lang bok ati ani totsis kumsang ni pani August kha jingdar nga vela totsis chu an chena in atanga chuakin Monto Ridge bullokami Northumberland Pennsylvania lampanin motorina in khal chuaka helai ramvel hi an chung koramania sakhi pel hun season alo thlen main an ram chunga sakhi tlazat te chian tumakalani chutia aram chuak tlai thleng po a hotak lobawang chuan afa pangai thalo chuan apa chu awangai venta a motor chu awa mutangeya a thom nohak chua po a motor bulloka chuan alo in thlep fel than mai bok apa tot la mu tur om bok silo angai a thatalo hle maya midang punin zan khuwa in anjong ta ani tot si sa chu atu ka chuan mi bo puan anita a uluk takin aram chuana vel bor chu ni ni chung an zon rep nuwa nimbuk injam nok noi kara aruang chemu anita a maktak main aruang hi alo song te vek maya engemo athi sen hip kang vek tu omemoti mai tur khopin aruang chu a omani mitam tak chuan Monto Ridge tlang chung zona chuan thleng thlok the silver rong tletak mai chu an mu thu an lo sei ve mek boka an mu na mun le an mu hun an sei hun lai anga chi a hian tota hi helai mun a hian a om mek ti na ni mi pakhat phei chuan tlang chip zone atanga kongpui lama eng lo chuk chak taka bo le ta thu ta mu thu a sei ve boka he eng a mu na lai ni a sei hi afa pain tota motor mu na mun kha ani nge nge a eng thil nge ni tang le Arcesio Bermuds kumsang kadzakwa somruk pakwa July Lawrkhawm Colombia anolaima acheng kumsom nga palimi Arcesio Bermuds chu zanlaya afa te hering tak maya antre thom chuan ati har zok maya eng thil nge thlengta tia enfia tuma achuak chuan thil thlok lian tak eng em mai chu a hmuta thut maya chu thil chu anin chak tlang chung zona chuan a thlok chowa fia ngei tumin chulampan chuan atlan zui tangala reivak lo han thang hnu chuan lo kir lein a mel chu adang vek maya a faten thil omzia an zo chuan dar thalang bom ni om tak chunga thil nung mak taka mu thu le en chian tuma a torchlight a chhun chuan
alo en khal vek thu te rila maktak main darkar somli pariat aliam nu chuan bermucha chu natlok na em pom lovin adam lo tawak maya aluak tangek ngek maya ataksa te chu rong pol hian aron dukhle thlu maya khamizana thil maktak mai a mu atanga kar khatna a chuan a thizui tamaya doctor tela chuan ril lam nat na wanga thi ani ti in an soidai thungani a thi na le hemizana athil mu hi inzom na anengem le Jonathan Lovett he thil thleng hi soifia har le case mak angring tak mai ani kumsang kha zakwa somnga paruk khan Sergeant Jonathan Lovett le Major William Cunningham te chu search and retrieve mission nein New Mexico an kala missile test an nei chunjom ngal bok heta hian thil danglam tak an watong ta ani Cunningham a soidan chuan Lovett chu an pia lokatlang ang mai vaivut in tiang khom ur pong thur mai chu en chiang turin akala chuta aron trezui ta chiam maya rang taka athian pa wangai vena atlan phei chuan silver rong tletak thir phek lian mai lo thlok kol zut chu awa muta thuta athian pa Lovett chu rule ang tak mai thil lian hian ngonga lo zem mek bok chuni in chu thir phek thlok chunga chuan a hnuk lut ta ni na soyani mitam tak chuan athu soi hi oi lovin Lovett hi athatanga a him theinan do ta phu chop mai aniang antia athu soi oi saktu anei tlem hle mai Lovett a abawa tanga ni thum nia chi chuan a ruang chu mu anita a ataksa a sei sakna hnu ma chu arap thlak tak zet mai a lei chu tan sakania amit mu chu apan in kher chua ani bok athi sen te hip chua vekani boka aruang lainat om tak chu a song te vekani Cunningham chuan hetiang rong hian a thian pa chu athat donem ni athil mu kha atak tak ani jok mayangem ti chu ril ruti buai tu ani thar le ta ani Rivalino Mafrada Silva Diamantino Brazila kumsang ka zakwa sumruk pani August Lawrkhawm thilmak tak maya thlenga Rivalino Mafrada Silva afapa no pangte te pathum te chu tui takan muthilain anin kota thom ring taka wang chuan zanlaya an har thut maya eng thil nge thleng tia tuk veran han bi nak chuan mi hring thla ang deuh ma se mi hring chi asilo thlok del chuan mutamaya chu hlim thla ni om tak thlok chuan an in chu thlo hualin an unaw zinga no pangber chuan bol dum ang mai thil bial pahni boruak a thlok kang a mu boka an lo ema wangin apa mafra chuan kai tho ta thuaya mafra lo har chu bangbo angreng takin thilom zia en fia turin pon lama achuaka chuta thildum bial thlok anti mai te chu pum khata in Lawrkhawm thutin mei kho eng anon phu chuak ta chuai maya chu thil khu chuan mafra taksa chu hual chuak vekin mei khoral rual chuan mafra le chung thil thlok te chu an bo zui ta dai maya zonzui le ngai na omlovin voin thleng hian anpa Rivalino Mafrada Silva chu abo len ta mi mayani India rama UFO The Victorian Advocate chanchin bui na tarlan dan chuan kumsang ni pani August Lawrkhawm Lucknow India acheng te chu engea ni hriat lo thil thlokin abei chiam maya mi pasari lain nunna an chan ni tarlan ani thleng ang tak maya kumle mum pul mai chak tak taka thlok virzok ku zok le eng zoi mai chuan a bei ni in heng thingtlang mi te hian an soya pakhat phei chu ran nung ang tak lian pui mai ni in kilometer somriat vela hla atang poin chiang taka mu the ni thu an soi bokani heng thilmak tak thlok thei te hi ni enga mazat helai vela hian an om le ngala nun na chan an om baka then khatin liam an tuar bok beitok zong te hi karen man ang chein an om hloma chu mai ni lovin chung thil thlok ho omna atanga kilometer som paruk bial chunga om mi somni ngot mai chu an khuang cherbo top mai boka tun thlengin khoya ngian om ti riat thei alani lo tin an soyani police officer pakhat chuan heng lo nei tu beitu te hi ran nung lian tak ni na soya ma se atong tu ngei te chuan ran nung sakli angotani lo zia soin an tang na hle mai nun na chan mi pasari lai anom bok nen thilmak le danglam tak chu a thleng ani phot mai
wawo prester fio Brazil rama thingtlang khote takte pakhata wawo prester le afarnu te hian cheng ve a kumsang khan zakwa somli paru March thla khan wawo prester fio chu sanga manashuakin a hokonga chuan thilmak tak mai tongani in lampana a ho mek lai hian a chung zona chuan thilbial phek hi aron thlok thut maya chumi atang chuan thil eng satak mai hi ron chuakin akea chuan aron chhun ta sia mai akea chhun na chu akang ta duai maya ina thlen hnu dar ka reilo te a phei chuan a hliam chu anasa to hle mai nei sataka hem min vek ang hian avun le ti sa chu a min vek maya aru lang thotin ati sa chu a fil ta vek mai ni damdoin pan puyan ilain konglaka a hliam tuar lo hian a thizui tange nge ni athi chandik tak hi riat theni lova mi than kha chuan trekin a deng ani ange antia mase khamini kha khuwa athain alum hle boxi ni inan soyani khang kanan tar lan tak te kha UFO kut nu ani thein kan ria em kan ngai dan comment lama i han soiteang